Nitin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar che bai kan buk le vek che u tukina chuan tu rong nge I bol ve don ti kan ngai thau le don ani Joshua bung som ni pali chang som panga tin lalpa rong bol hi chalo om anga in sia chuan voina hian tu rong nge in bol don thlang mai ro u in thla tu ten luira la arong an bol chin pathian te khange in lua ram amor ho te pathian kha keile ka chung te ero hi zongin lalpa rong ani kan bol don ni ati a khovela kan nung hi pathian ta na kan nung ani lo chuan setana ta na nung kan ni pathian ka ring ti si hian swal rong bol hian kan lo rengem kan ka hian pathian rong bol ang hian kan in chhal mai chau hi alo ni ange pian tharna tel lo chuan lalpa rong hi a bol thei ho si lawa pathian rong bol in ti thiam lo chang tur kan ni chuan a ho khopang le han in ngai to chiang ta ila kan ril ru hian pathian lama hian in thiam lo na hi min nei tir na saviau mai lo mo pathian thu chuan lalpa no le ram huai no in kop theilawang lalpa do ka na mi le ram huai do ka na mi in e kop hek lawang ti in korin thon khat bung som chang som ni pakhata min ti tol mai ni kha keinin kan duang anga omin Christian chu kan la in ti ve fan china ni hi makdeu mayania Krista kan ni na chiang em chung si hian swala omin pathian lamchang ang hian kan la in soi fo china ni tu po kalama chang lo chu midawani tu po milak khom pui lo chuan atidarani ti luka bung som pakhat chang som ni pathuma ziakani kha lak khom pui tu kan ni si lo chuan tidar tu kan ni reng mai si engdin huna nge kan din ve ang le ma ni in bum to lawang u ma ni in thiam chop na hian van rama min shwai thleng don mia si lawa chuwang chuan tu na hian tu rong nge kan bol don ti hi kanin siam fel thuai achul to tak zetani lum si lo vot si lo swal em lo le fel em lo wa in ngain kan lo chom ve mi ange lal ISUA hian ka hnena ta kalbo ro ati tur zinga kan tel le si chuan apoi don mai kan ni lam ni mai hi a hun to tak zetani Joshua soi ang hian keile ka chung te ero hi zongin lalpa rong ani kan bol don ni ati mi pui te po in du thlan na dik an ron siam ve ang ngei khan lalpa rong chau bol turin I in hlan tharang u khovela hian kum hlun tur pakhat ma aum si lawa Krista thi senthil ti theina po poisa lawa kan chandam na po ngai nep kan ni vai chuan a tharau thiang hlim min pek ring lo soi chia kan lo ni anga kan thinge donani marka bung thum chang som ni pakwa tu po tharau thiang hlim meu soi chia ero chu engtika ma ngai damna a mulowanga chatuan swal na konga chuan thiam lovin a zokang ati ngai thatu zong te vo in hian tu rong nge in bol don ti nangma ni cheu khalo in zot ula kan thungai thlak tak ang khan keile ka chung te ero hi zongin lalpa rong chawani kan bol don ti ve cheu thei turin tharau thiang hlimin na thok vek ro se amen